Vawiin ni 15 thlaruk 2026 thawh tan ni a ni a, he helai hmunah hian ka leng lut dawn a, hei hi Marveng VC House. Kawr thah a ni a. An VC te nen vawiin hian inkawm khawmna kan han nei lawk dawn a, Clean and Green Panchayat India ram pumpuia pakhatna a nihna chungchang vel te leh an hmalak dan te tlangpui kan inzawt dawn a ni. Aw kan sawi tak ang khan vawiin hi ni 15 thlaruk 2026 thawh tan ni a ni a, hei kawr thah lamah ka chhuk thla nal nal a, Kawrthah North VC President hmu tur hian chuan eng nge ni hei i award ropui deuh mai an lo dawng a, hemi chungchangah hian ania ka chhuk thlak nasan pawh anmahni hmu tur hian ka chhuk nal nal a, hei kan VC members te an thu thlap mai a, i helai mi hi i an VCP C Lalbiak Mawia a ni a, chuan Vice President hi Pu Lalawmpuia a ni hi a ni a, chuan an Treasurer hi eng nge helai Ka hrilh lawk chiah lo deuh bawk nen hei anmahni an thawmhnaw te pawh hi han en ula, an hnathawk lai te ih kan ko khawm a nia, hei a lawmawm hle mai helaiah hun tha tak te min han pe a, chuan Pu Si Lalbiak hnuna ani hi hei an senior a ni a ni hi helai North ih Village Council ah pawh hianin VC member te pawh lo ni deuh reng tawh niin ka hria a, tichuan Pi Zoremmawi aw an hmeichhia hei helaiah. Rinawm kher khawr hlawh tlang khawp mai a, helaiah an award dawn chungchang Clean and Green Panchayat tih a maw kha chumi chungchang engtinge lawmman an dawn dan vel te kan han inzawt dawn a ni. A tlangpui Kawrthah North VC Pi Pu Biakmawi hi han zawt ila, VC members te engzat vel nge an nih? VC member hi panga an nia, sawi nen paruk. Aw umm a ni leh inkhawtlang chungchang te hi hei VC a tu pawn chhang tih theih ni sela note hi enge hei VC hlun ve pawl tak ni tawhin ka hria kawtthla hian VC pathum nge awm kha pahnih kha aw pathum umm a lo a lo ni a khawtlang dinhmun tlangpui han inzawt ila in leh lo te eng ang vel nge a awm a a chhawng a hnuai te nena chhiar tel hian zahnih sawmkaw bawr vel keimahni Dawt huam chhungah hian chuan a mal din kan han tih ang a, englo dawn chuan in 250 tur hlek an ni chu. In 250 tur hlek maw? Chuan mihring cheng zat hi a tlangpui sawi thei em? Mihring hi 1135 bawr vel. A nih chu. Kan kawr thah nawrh hi sorkar hmunhma kan neih ve nual avang hianin kan population hi su nasa khawp mai a chang chuanin kan han tam deuh a kan han kiam leh leh deuh bawk a a pem lut pem chhuak hi kan awm ve deuh reng avang hianin a chuti zat chu a ni e han tih fak hi a har khawp mai. A thingtlang khaw mal ang zawng pawn i lo ni ta ang se a kawr thah nawt chu in 250 bawr chu thingtlang khaw lian pawl tak khaw nuam tak chu a ni pha hrim hrim mai a. Hei in thawh ho te pawh tha hle ni turah ka ngai hetiang award ropui tak in han dawng thei pawh hi in thawh hona tha niin ka hria. Aw kan point ah khan lut mai dawn ila enge a sei lo nan tiraw. Hei clean and green panchayat India ram ropui lutuk hetiang ah hian lawmman pakhatna in han dawng thei a ni a. Helai hian eng ang chiah nge lawmman dawng tur hian in inbuatsaih dan leh he he lawmman hi a awm tih in hre reng a hma la nge in nih khalai kha tih kan VCP khan min han sawisak dawn se la. Umm nia. He lawmman kan dawn dana hi nia kawng te pawh a thui ve deuh reuh a. Tin nia hetiang ang lawmman hi a keng tel ang tih hi tirah chuan kan ring pha chiah bik lo a. Hei tiang online a chhan tur te an rawn buatsaih a, hei pi 2.0 an tia Panchayat Advancement Index tih a ni ta. Chumi ah chuan enge online a chhan tur thil eng emaw zat an rawn chhawp chhuak a, chung chu hei India ram pumpuia VC te hei Panchayat kan tih ang chi ho ah khan an chhang vek a, tah chuan Hei kan secretary pawn a ni chuan tih tak zet in a bei a ni ti mai teh ang. I kar hnih chhung vel kha theih tawp in a bei a. Thenkhat chuan a lawmman a awm dawn tih leh tiang anga lawmman tha hi a awm tih hre lo khan ah awm hun atang ten ih enge hei a awlsam theih ang berin an lo ti liam mai mai a amaherawhchu keini chuan tih kha tiang ni lo khan theih tawp chhuah khan ih an lo bei a. Khami result kha kan han hmu chho a, Mizoramah ih a ti tha zual 11 an thlan zingah kan tel chho a. Chungah chuan ih video clip te kan hmalakna hrang hrang ih kan hnatlang lai te emaw thil danga eng nge hmalakna kan neih hrang hrang a te kha ih central ah thawn tha turin min rawn ti leh ta. Chuan khang ho ka kha chu chu ni khat thil thu ah a ni. A rikrum thil khawp mai a hmanhmawh thlak a, tlai chuan helai hemi zawn a helai kan khawtlang a kan mithiam te ti mai teh ang kan han au nawk nawk a khang kan video clip neih ang ang a te An nin min khawn khawm sak a, tikhan min rem khawm sak a, a English in a sawi fiahna nen kan han thawn thla leh a, khang an hmuh leh khan ih a ti tha zual India rama a mi panchayat a intihsiak zingah khan mi VC nuaih hnih leh sing ruk leh tih vel an tel a, chung zingah chuan a ti tha zual state panga an thlang chhuak leh a. Khang state panga zingah khan Mizoram kan tel a, Mizorama ti tha zual pathum an thlan chhuah zingah khan VC pathumah khan kan tel leh a ni. Thil tlang khi a pawi hmu sang ber an ni kha kha online a ni ta ni khang hun laia kha ti mai a. Chumi zawhah chuan keini hi pahnihna pawi hmu sang pahnihna kan nia tuidang hi pathumna an ni ta a. Khang ei kan video clip te pawh an zuk thawn kan zuk thawn thlak tak hnu khan tichuan ih a tawpah Hetlaiah a hmun ngeiah verification nei tur khan ih an rawn kal tur thu kha kan hre leh a, tah chuan MOPR ah hemi Ministry of Panchayati Raj a an Secretary kha Central mi kha an rawn kal a nih chu an lian tham khawp mai a, khang lo kal ho kha lo dawnsawn dan tur pawh kha an duh fimkhur khawp mai a, chibai pawh lo chibai su tih khawp khan lam mi chu an fir zia ti mai ang. Engti pawng kan huphurh khawp mai a, amaherawh chu an rawn kal a kan van nei a, a mihring tha deuh mai kan tawng a chumi piah lamah helaia keinin kan nei e kan tih kan zuk report ang chi a kha an duh ang kha an rawn hmu kim a ni helaiah hian. I a hmunah spot verification an nei vek tih dan. Aw a tak takin chu chu khawnge an tih a kha an rawn kal duhna ang chi a kha kan lo nei vek a nih chu tih Pathian zarah ah chu chu kan lawmna a nia. Chutah pawh ah kan rin loh deuh deuh a kha rawn lawm em em nan nei a, heng plastic bai bag te hi a enge kan kalpuina a la rei lutuk lo na chung khan kha thil te kha an rawn hmuh khan heng kan plastic te leh sarang plastic ih atanga siam chhuah thil ang chi tawih thei lo ang chi a kha Tihian VC te leh ih sanitation te hmalakna khan kan lei khawm tawp a, naupangin an zawng a, tikhan ih bag khat kan ti mai a, garbage bag lian khat a hi cheng sawm ngaiin kan lei khawl sak tawp mai a, tikhan a tih ral theih tih ral a hman tlak hman tlak a chhuah ti mai ang ka tih ang zawng khan an kalpui khang vel an hmuh khan tha an ti em em mai a, tin hei led bulb ang chi te in tinin veranda ah te mahni bathroom bedroom engkim ah kan chhi a, khang te kha kan lo inbuatsaih ve nasa mai a, an luhna tur awm ang chi te an luh thut duh takin kan han ti a, marawh chu kan rinna an luh thut duh takin tih a kan inbuatsaih tina te hruai luh kan tumna lamah khan an lut lem lo a. Kan inbuatsaih lohna lam ni an hriat te kha min luhsak thut thut a, amaherawh chu khangah pawh khan nge Pathian khawngaihna zarah an luhna tur awm takah an lut ti mai teh ang, an beisei loh deuhah pawh khan an hmuh duh ang kha. Mimal inah te pawh an lut Mimal inah te an lut, ruah sur karah te an lut, ruah sur kar tak takah a ni ta khami kan hun an hun rawn hman a kha. Ka ti chung pawh khan a sur a sa em mai chu tlawh lo men tih kha a nei chhung lo a. School karah khan a kal duhna kha chu kan kalpui tawp mai a. Mimal inah te khan Kan beisei loh deuh inah te khan a lut a, bedroom thlengin an bathroom thlengin an va hawng a, an lawm em em mai a, kan gas hman dan thlengin enge a him tawk em, kan dawng tha em tih te khang zawng zawng kha zawhna an zawt a, khang kha lo inbuatsaih tura kan tih loh te inzawk zel khan rawn thlang ta zawk a ni ti mai teh ang kha tiang kha a nia lehlamah chuan kan inbuatsaihna piah lam pawh kha rin ai thain Helai kan khaw mipui te zar a nih chu chu lai chu a inbuatsaih lo maw kan tih te pawh kha an lo inbuatsaih vek a ti mai teh ang tih khang ah inbuatsaih lo emaw kan tih han ti mai teh ang khatiang pui pui lo inbuatsaih tura kan ngaih loh pawh khan enchet an lo dawl vek a ni chu Pathian zarah kha kha kan lawmna a ni bawk a an ni pawh an lawmna a ni a tih thil hrang hrangah khan ih an hmuh duh chu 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 mi ka mi chu an tih tunah sawmi solid waste management tih kan tih bawlhhlawh sawng bawlna tur kan tih ang chi te pawh kha a awm kan ti a a awm tak tak em kan ti a aw awm e kan ti a tikhan ruah sur hnuaiah kan va tlan vang vang ta tuidam leh ei ah reng ti leh pawh thei kar ni ta tikhan a tak tak khan a hmuh chat chat avang khan ti mai teh ang tih an lawm a. Chuan hetah SHG ho hmalakna hi an rawn phur bing ta em em bawk a, a tir engah vak an ngai lo a ti mai teh ang. A plate te pawh kha an hmuh tir a, eng nge nih kha a hrethiam lutuk lo a, chuan kuhva kau atanga siam a nih dan te, heng plastic um bawkna tur atana thil tangkai tak a nih dan bakah hei central chu hmeichhe lam dinhmun chawi sang duh an lo ni ta. Hangah khan hmeichhia hote hmalakna a nih dan te, an nin inhlawh nan an hman dan te, a ti khan enge thil tawih ral mai mai tur, kal ral mai tur suma chantir a nih dan te, plastic hmanrua um bawhna tur a nih dan te khan an sawi piah khan an lawm leh ta em em a ni chu ti mai teh ang khang khan point a score tha em em a, kan lawmna ber kha chu hetlai an duh ang an rawn hmu kha ti mai teh ang a taka an rawn hmu thei kha. Keini pawh kan lawm a, anni pawh an lawm ve a niang ti mai ang, kan beisei loh deuh ang ti khan a tirah chuan nia sawi ang deuh khan lawm man te pawh awm tur em em a kan ngaih loh khan nuai sawmhnih niang tih chho kha an rawn ri chho a, kan dawng ang tih te chu beisei lo viau mai la, beisei na sang tak pawh awm ve tho a lehlamah chuan hei a green piah lamah clean a lo tel ta, faina lamah chuan vai chu kan hneh ang tihna rilru kha chu kan pu a, thil dangah erawh chuan kan hre lo fai Lamah hrim hrim hi chu kan hneh ang te pawh kan han ti ve a ni. Marawh chu kha a han khai khin a han khai khin a, khangah khan a ber nihna khan an hau ta keini pawn a mak kan tia kan lawm a. Chuti nih rual chuan theih tawp erawh kan chhuah ve a ti mai teh ang. Khang ho hmachhawn tur khan kan khaw mipui te leh hei kan thawhpui te nen lungrual takin tih theih tawp kan chhuah tlang a chumi zar chuan Zopa phei lam a la sawm a ni tih loh theih lo a ni. A nih tak chu. Kha kha an han inbuatsaih dan tlangpui chu nia, a green lai taka kha ngarawh hei kan senior a awm a, Khusi Lalbiaknuna tih han sawi ve hrim hrim sela ih enge green laia hman han lak dan kha ih a tlangpui khan han sawi ve ta che. Hei forest ah te thingtiak te kan dil a min pe bawk a maw? Chu chu kan la phun chiah lo a, rin aiin kan rin mah mah tawh kan tia, phunna tur hi tam tawh lo ni, zep nak a maw? Ih, hemi North North VC huam chhungah hian maw? Aw, a chhan chu tun hma atangin Forest Department ten kawng dukah ten lo phun nasa tawh a, thing phunna tur hi tuikhur hnar tih mai lo ah chuan vang tak tawh a ni, tunah hian Tuna ward in dawnna tur hian eng angin nge hma in lak tlangpui a awm em? Aw, thingtiak te kan lo kui a, tunah pawn kui chhunzawm kan tum a maw? Tiang chuan tunah pawh sawn Pu Rozam vela green house awin tah sawn kan dah nghe nghe a ni. Va lak a phun leh tawh tur kan tia. Hnai hian min la um deuh hlek a ni a, VC zone ah kan hman hlel tlang deuh hlek a. Chulai te chu Hei tih tur chu kan lengah bawh zui ngei pawh kan tum. Kan lawmman dawn hi a tawp nan hman kan tum lo nasa khawp mai a, bul tan nan hman kan tum nghe nghe zawk a ni. E a ropui hle mai. Chuni a nursery te in lo siam tihna a nia, chu chu central lam pawh lawm hle tur ka ngai a. An vice president hi Pu Lalawmpuia Khiangte a nia. A clean laia i hma in lak dan kha tlangpui mian sawi sak ve ta che. A clean laiah hianin hma kan lak dan tlangpuiah chuanin hemi social work kan han tih N_R_E_G_S ang chi te hi kan hmang tangkai a khawchhung tihfai na remchangah te kan hmang a tin hemi lohah pawh kohhran. Ho tena khawchhung han tihfai ang chi an neih te leh awareness lampang ang chi te hi kan kalpui bawk a. A hmalakna tur chu sawi tur a tam khawp mai a, hemi a faina chungchang ah hianin. Tin, information atang hianin a kha tawk hianin mahni in leh a vel te tifai turin tiang hi tlangau hi kan nei reng bawk a. Tiang ang chuanin mipui ten an zawm tha a, tin hmalakna te mipuiin an thlawp bawk a. Tiang ang chu kan hmalakna tlangpui chu a ni ber awm e. A ropui hle mai. I hei VC members hmeichhia pakhat in nia pi i Zoremmawi a ni a. I hei inkhawdung i nge inveng chhungah hian pangpar te khawlaiah hian ka hmu mual mai a. Mawi tak taka pangpar i an enge uluk taka tan fel taka han siam te a awm a. Helai hi enge a buaipuitu deuh te ni em engtin nge helai tak hi hmain han lak dan? A buaipuitu bera hi chu ka ni chuang lova, amaherawhchu hei kan vai a hmalakna zel a ni ta. A hmeichhia ka nih avang hian khatiang ih a pangpar khawina kha ka va buaipui bik chuang lo a nih chu maw. Kan VC hmasa atang tawh khan sawmi hmar veng kawnah sawnin kan siam a, hmun hrang hrangah khan kan siam a, tun VC ah hianin nasa takin kan chhunzawm leh ta a ni. Tikhanin ih a veng hnai a mite hei ih tlawmngai tur khanin kan enkawl tir mai thin a, an peih em em a, an tifai a tikhan pangpar a lo chhiat deuh pawn a thar khan tikhan an thlak mai zel ta eh veng mipui te eh veng chhung mipui te an fel em em a, hengah te hian min tawiawm tha a, heng te hi kan nalh phah ve na em em pakhat chu a ni. Kha kha kan VC te aw helai a uat an han dawn dan an sawi dan tlangpui a ni a, VC hmalakna kha khawtlang mipuiin an tawiawm tha a ni tih a hriat a ni. Chuan kan VC ten theih tawpin information mic atang te leh awareness chi hrang hrang a kohhran thleng pawn a mi tih khalai kha aw khang kha a lo ni a, peng chhung an tang rual hle tih a hriat a. Khalai ah khan clean and green tih tawp kha a lo ni a, ih khalai ah khanin fai ringawt pawh kha a lo ni lo a, thil chi hrang hrang chu inchhung thlengin bar thlengin an en dik kan bathroom thlengin an en dik tih te cha aw han sawi chiang leh deuh chu khalai ah. Aw ih hemi department hrang hrang te kohhran hrang hrang te hi hei ih fai tura zirtirna inelna te kan neihpui a, hei citation te pawh pakhatna te pahnihna pathumna thleng khanin lawmman te pawh kan siam ve a ni. Chuanin kohhranah hianin sermon-a telh tur te hianin ih kum khatah vawi khat te khatiang khanin kan ti bawk a, ih kohhran upa hian faina lampang hawi kha vawi khat tal kha sermon-na min lo neih sak rawh u tiin lehkha kan pe a, khang te pawh kha ih kohhran atang khanin a rawn ri chhuak ta a, naupang Sunday school ah tikhanin awareness te pawh hi naupang hei primary school te middle sikul high school thleng hianin awareness nei te pawh hianin ih kan feh chhuak a tikhan member hrang hrang kha chumi school ah nangni kal ula chumi school ah nangni kal ula tih khanin ih kan insiam ta a. Khang te kha sikul hrang hrang awareness nei khanin kan kal kual bawk a, khang te kha eh naupanga kan tuh kha chuanin faina hi puitlingah hi chuan a theih tawh lo, faina chu hetah naupang atanga inzirtir that tur a ni kan ti thin a tikhan ih naupang Sunday school atang te primary atang te kan tih atang khanin eh tun dinhmun hi thleng thei kan ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Hei tunah pawh hian a faina lam kha tawi te kan sawi leh lawk ngah. Nimin helai VC house a kan thut khawm pawn YMA section te pawh inelna siam tir kan tum a, inel turin lawmman. Tin mimal in fai leh fai lo te pawh a lawmman kha kan ti leh dawn ni. Chutiang chuan inelna chi hrang hrang a faina kawngah pawh khan hmalak kan tum viau a ni Kawrthah North VC hi chuan. A lawmawm hle mai. Faina lamah nasa takin hma an lak zia te kha kan hria a, ih an entawn tlak hle mai a. Ih khawtlang a information mark pawhin pawh lo kohhran hrang hrang leh department te pawh an luh chilh hial a nih thu te pawh kan hria a, a lawmawm hle mai a. A green mai bakah a khawlai chunga street light thlengin ih lawmman a kha green ah chauh pawh lak theih loh green ah chauh pawh lo lak theih loh a chu hetah enge ih khami kuhva kawr hmanga ih thleng in han siam te khang te ka tiang te kha a lo ni a a ropui hle mai a chu a what ah chuan lawmman in han dawng a hei lawmman te pawh a ropui hle mai a he lawmman hian enge pawisa fai ken te a nei em? Ve e hei kan tih a lang daih a tirah pawh khanin Nia, April ni khat ni 30 khan emaw rawn puan. taka kha nge April ni khat zawk March ni 30 nge April ni khat khan April ni khat aw chu chu min rawn puang a aw tah chuan kan kan VC account ah hian Bible chhe khat an rawn thum nghal a chu chu kan lo hre lo a aw kan inzawt kan inzawt a kan hotute lam te pawh LAD lam te engzah nge nei khat in nuai sawmna vel chu ni a ti kha kan inti kual a mahse a hnuah Delhi an zuk kal khan hei in account ah an rawn thum fel vek tawh ang hei Bible chhe khat an rawn thum e nuai za tih kha an rawn ta a tah chuan a kan lawm khawp mai nuai za an ni kha tlang tan thil tha tam tak kan ti thei dawn nih hi kan tia ka tia ang lawm man kha a keng tih phei ka chu thil a tirah khan kha ai nasa khan kan lo mai a mawrh chu ka ti a a kan theih tawp kan chhuah na pawh a ni pathian in mal a sawm a kan thleng a kan beisei piah lam a nih rualin kan lawm khawp mai tangkai taka hman pawh dawn a hei. A nih chu. A nih lehkha award in pawisa rawn ken khan central lam atangin guideline a hmanna tur te eng emaw ruahman a awm em? Awm lem lo e, hei hi chu keimahni khawtlang ina kan mamawh tur nia kan hriat te, hei keimahni VC ten ruahmanna kan siam ang a, tah chuan LAD ah kan theh lut ang a, an rin min approve chak chuan khang kha hetlai khawtlang hmasawn nan kan hmang thei ta. An min approve loh phei chuan kan khawi chet thei bik lo a ni chu kha pawisa a maw? Umm a ni ang chu a ropui hle mai. Mizoramah hetiang i award dawng tawh hi kan awm reng em? 2023 khan Ngopa khian an lo dawng tawh amarawh chu kan theme hi a inang chiah lo a, tin an ni dawn dan leh keini dawn dan kha nia tlem in a inan lohna a awm a, an ni kha India ram pumpuiah pahnihna an nia an ni kha overall an ni ta. Khatah khan vei bel chhe khat leh chanve nuai zah sawm an dawng a, amarawh chu kha hun lai khan chin a kan sawi ang khan hetlaiah a hmuna verification lak ni lo online a chhan tih a nih vang khan tuna mi hi a hma mi kha thu lo tihna lam ni lovin tuna mi hi chu a hlut dan pawh tlem in a dang a nia te pawh min tihsak a, amarawh chu a hlu vek a ti mai teh ang hetah Ngopa tena an lo dawm te pawh a lawmawm em a, an ni phei chu overall a ni a. A lai tak lem chuan a danglam hret a, an ni kha sang tih hi khan Mizoram tan ti mai ang, Mizoram chawi ah bik chuan ti mai ang, Ngopa leh Tumi. A ropui hle mai. Ka kha helai North VC tena award dawng tura hre lawk pawh ni lova an lo hmalakna rah tih ange Pathianin mal a sawm a ni ber mai a awmzia chuan. Tichuan a nih leh he award hi dawng chhunzawm zel tur hian hmalak te intum dawn em? Hei chu china kan senior in sawi ang khan a bul tanna turah kan ngai a. Ni e, a hei thim hrang hrangah khan thim pawh a awm a, khatah pawh khan lawmman kha state khat hian pathum pali pawh a dawm thei a ni. Chumi ni vang chuan hemi thimah chauh lo pawhin nawr nat tur, nawr nat dan tur ang chi te pawh tlem tlem chuan a a zia ram te pawh kan hre ve tawh ang chu a te pawh kan ti ta a, kan thiam tawh e tihna lam ni lo khan a eng a eng khami thim khatah khan a eng point nge kan hmuh hniamna ang chi te pawh a rawn lang vek ta a ni ti mai ang, khang kan point duhna hrang hrang te kha thim tuah khan Chuvang chuan heng lawmman dang dawng tur hian theihtawp an chhuah leh ang a, tin a Mizoram VC kan VC pui te pawh a hetiang a remchang a an nei tak an rawn chah duh a ni. VC tinin kan thei tih kha hriat tlan a tha in ka hria keini pawh thah nawt pawhin a kan dawn theih chuan a VC dang te pawh kan thei vek a, tin sawi ang khan state dang te chuan pahnih pathum te pawh an lo dawng a ni. A chhan chu state hrang hrang ten an an lo tih dan chu an chak lohna laia kha an nawrna bik a tikhan an lo chak tawh nasa kha thuam tha tho siin tiang ang chi khan an lo kal a, keini pawh ka tiang kha tunah chuan a zia rang te kan han hre ve chho ta a, in harsat loh dan te pawh a lo awm ve a nih hmel ti mai teh ang, state khatin a pahnih pathum te an lo lak theih danah khan chutiang a nih avang chuan he lawmman kan dawna hi nachin an sawi ang khan a tawpna ni lovin a bul tanna tur a ni a, tin faina kawngah te heng ram ngaw hum a green angah te pawh kan bul tanna tur chauhah khan keini pawn kan ngai a, hei pawh pa kan la chho zel dawn a ni tih kha an sawi tel a ni. He a tha hle mai a kan note VCP in a sawi ang khan he award hi mi VC dang te pawn an dawng thei a ni an tum chuan tih a rawn sawi a kha kha inelna thianghlim a ni a. Tripura mi pathum dawng thei dik lo. Tripura pawn dawng a Assam pawn an dawng. Hnam tawh chu Tripura pawn. A ni chu an ni ang pawn an dawn theih chuan Mizoram Village Council tha tak tak te enkawlna hnuaia members te khatiang aw an thei dawn lutuk a, hei i kawrthah te ang chu town te lo ni tawh a, a har zawk mai thei. Aw thingtlang khawfel reh ruan tan phei chuanin ih enge khang ih a criteria hrang hrangah pawh khanin dawn theihna chance a tam hle a ni tiraw. Aw entirna biate te pawh Mizoramah chuan tu pawn sawi se biate te chu fai entirna kan hmang tawh a ni. Amaherawhchu tunah hian he theme ah hian tlem la luh chilh lo an la nei a ni. A awmzia takah chuan ti mai teh ang. A faina pawh chuan Mizoram ah hian tluk an awm lo. An tui pawh pawh a nu lo tih khawpin ti mai teh ang khatiang kha an ti an fak khawp mai. Amaherawhchu khatlaiah khan kha theme in a then fel point hran a pe kha ih la hmuh chhuah lo an la nei a ni ti mai teh ang. Khatiang khan an ni pawh khan a var pawh se keini aia dawng hmasa tur leh ti mai ang ih nge dawng tlak lo mawi an ni chho dawn ti mai teh ang khatiang kha an theme in a a ken fel hran hran a pe kha an zirchian tlan kha a ngai VC dang pawn ti mai teh ang. Kha kha a awm vek a, hei a criteria awm vek ta, an zirchian tlan peih chuan a tu tan pawh theih lo a awm lo ti mai teh ang. Thenawm ang te pawh hi hei enkawl nuam lek lek an lo ni ve ta, ran tlemin han han la deuh sela, lawmman tawn hi har lo ngawt ang ka tia maw? Tunah hei i lawmman ten han dawng a, i eng nge a ri hluai mai a, VC dang te tan pawh eng nge challenge te pawh siam ve hle tur a ngai ila i a tha awm e. Hei inkawmna hun tha tak mai min rawn pe a, tawp lam kan hnaih tawh dawn mi ang. Umm Helaiah enge mite ngai pawimawh in tiang hian hun min han pe ania kan VC te inchungah lawmthu ka sawi a. Han sawi duh viau nei te kan la awm em? A tawp lo hnaih dawn tak an nia. Hei a lawmawm khawp mai a, heti kan lawm an awm te pawh chuan a remchang rawn siam sak a hei khuan la mahni atangin a rawn chhuk vang vang a ni kan tangkai pawh em em thin a thil ah eng emaw kan hriat loh tur tam tak kan hriat phah thin a tun thilah pawh hei a hre lo tur nia kan ngaih tam tak te pawn an hriat phah in an ring a he kan hun an lo a kan hun hman te min lo thlir tu te khan a vawiin nia kan thil tawn ang hi enge thawh ho na tha nen tih tak zet na ah tih tak zet a kan beih chuan heng lawmman te hi kan kutah awm ve thei a ni tih kha kan lo hriat duh lo a, chuan hetlai hun tha tak kan nei thei a, hetia an kawm nalh nalh hi a kan lawm em em a ni tih kha an sawi tel bawk. Aw, ka pawh ka lawm e.